ole clear tu ten zawain chibai le vek kole ton tuma hian tun laya chanchin ngai ven lo deuh mai pakhat hi kan bi chiang vele donanga che chu Bollywood film star Akshay Kumar Afanu chungchang hi hania mani develop khan Afanu kumsom pathuma upa chu online game khet lain mi tuemoin saruak thlak adil chungchang hian ngai ven a hlo khop maya tuna hian Times of India lama po hetil thleng chungchang hi antar lang ani ti kha kan shet masak a thaw me Bollywood film star Akshay Kumar hi tunge ni kan shet theu karinga Bollywood a chuan ami khwalo khop maya kum tam tak lem ta chang tho khan mel shet alo hlo to tuna hian Bollywood film star a shet hlo ber le lar ber te zinga mi ani ti chuan zirtop ni liam ta October ni thum kalta khan Akshay Kumar hian Afanu in sexual harassment online gaming a khel lain ato thua soya Afanu hi kumsom pathuma upa ni tara ani thlatam vak lo liam ta khan online game a khel lain mel shet lo nen chian ani thua soya ni chuan a mel shet lo chiana siam tak chumi chian vele chong nen chuan in be vele in chupa chuan atira chen thatak angin alanga amaro chuan nuwa Afanu hi bechun zom zalin ani nel nuwa Afanu thalak chu adil ta ni in asoi bok ani Afanu chian pa chuan a game khel chu i khel thakop mai i thiam lutuk te hin a hril thua soya atira chuan mi fel tak angin alang ti ha soi amaro chu hun engmo chen liam nuwa Afanu chu tunge ani mi pange me chia ni ti chu azota achan chu kan hriat theu angin game a hi chuan tunge kan ni ti hi chiang takin hriat a har sa thina ye chuan Afanu hian me chia ni thu ashila eta tang che hian anin biak dan chu adanglam chhota ni hin Akshay Kumar chuan soi ani mel hriat lo thena siam tak hian Afanu hena chuan saruka thla alak na chu ama thon turin adil ta ni heti hun che hian Afanu chuan rang thakin game chu atitop ngal wata anu chu ashil ngala thilom omdeu mai chu Afanu hian anu hril hre na anei lo hi actor Akshay Kumar chuan a fak view nei in asoya hetu hi cyber security awareness mon an man na thu soina ania Maharashtra police headquarter he hun hi an mang ani actor chuan cybercrime chungchanga hian mitam takin boina an lo to thin to thu soya atira chuan mitam tak rin an hlo theinan chen thatak angin anin lantira amai ro chuan nuwa tiang hian an laka thil thalo tak ti tumin le an mania sum tam tak an mu theinan kong sang sangin tiang hian anti boy chho thin ni na soya ato pa phi chuan ani inti hlum na hil te po a thlen thin ni hin Akshay hian soi bok ani he hun an man na hian CM Devendra Fadnavis po atel ve boka cybercrime chungchang poimo na te tarangin helpline number te po asoi boka tin cybercrime chungchang po chiang le zula in silfiana hun an manga poisa thila te po film khur turin mi puita chu an cha bok ani ti chuan cybercrime awareness hi kal chhopui zel an tum ni na soya school le college laya te Fadnavis hian tuna hian resource pani an launcha awareness campaign nei tur hian cyber security chungchanga documentary an siam tur thu soya tin comic book chu naupang zok ten an chiar turin cyber warrior ti chu an siam don bok nin atar lang ani tunai khovel chu kan hriat theu angin AI khovel ani to artificial intelligence hi thil sang sanga kan mang changkain kong sang sanga kan na te po achangkai hle ani amaro chu heti mek lai kara hian thil thalo lam zonga man na po misual ten anei tho boka emi mang hian misual te chuanin mitam tak an bum to an sum le pai te an chu sak nol to bok ani chuwangin artificial intelligence bika phe hi chuan kan film khor tlan angai view ni na lang artificial intelligence hi an man dan tlang pui chu OTP scam te ten voice mishing ole mail ang te pon tiang hian kong sang sangin mi pui bum nan an mang to bok ani he hun an man na hian actress Rani Mukherjee po atela tin VJTI din R&D consultancy Dr. Farouz Kazi po telin
Associate Professor IIT Bombay mi Manjes hana wal potel buka IAS te IPS officer te po antel nual hlom ani ichuan soitakang khan he hunan manna Akshay Kumaran afanuin hetianga online game kaltanga achian ten saruk thalak thontura anti chungchang hian puide ngai event alhoin cyberlam thila phi chuan film khur angai zia hi hian atalang ching khop maya achan chu afanu hian thalak hi lo thon pal ta se chuan boina nasatangan tok dona apa hi kan she thawangin milar ania afanuin hetiang zonga thalak anei ani vai chuan mingchiat na lian tak an tok don ani mase vani thlak tak main thalak chu athon man lo hlova an vani tak zet ani olekha kha tu naya thil thleng Akshay Kumaran afanu chungchang soina kan taran thei chu ani e ole tuna ve thung chuan toite in actor pakhat alir thei khat lai vandoina to chungchang hi kan tarang vele lok don ani October ni rukum san hi somni panga khan actor Vijay Deverakonda chu akar khat lai kadang nen ani sutawangin vandoina to ka Puta Party Hyderabad ranga achuak lampang ania anin sutna munhi Undavali Telangana Jogulamba Galua district ania lirtheidang pakhat chu chaktak maya lo tlanin ain her thut maya wang hian Alexa Skarnen chuan anin suta ani vani thlak tak main Deverakonda le achunga chum pakhat chuan liamna tak an tur lo hlova chuti rolin an lirthei po achelu tuklem lo niin an soibok Vijay Deverakonda hi tuna hian Indian actor hriathlawh pawl tak mai Indian actor zinga hriathlawh pawl tak mai ania ten Telugu cinema lama atho hlok em awang le atho that em awang hian hriat a hlo le bok tuna hian film sangsanga po hriat aron hlo chhomek zel boka chuzinga pakhat chu Arjun Reddy le Liger ania tuna hian India rama actor hriathlawh pawl tak ani actor fans te chuan actor hianin accident atok ti an shet rul hian an hlau thong man khop maya amaro chu Deverakonda hian ama nge in social media lama tianga vandoinan to chungchang hi aposa pension hena chuan a that thu le ngai to oma omlo thu atar lang zui boka hewang hian a fans te po tuna hian ngai thatakin anom thei pha ani ole kha kha tuntum video wa Bollywood lama thil thleng sang sang kan tarlan thei chu ani ye